Hop zau chanila kan lo lo ma che kan thon thu min ngai thak sak tu te chunga lom thu karon soya min lo share kol sak ve zel ula subscribe kha la subscribe lo tan min lo subscribe ve bokula ti kha karon ngen du bok cheu ani e pasal tha kap moya sakmel raw thaleng bungriat na ziak tu tluang te pa zote pakhupa chuan ri dil khi dil huai saranga an soi ve chu ania khi dila khian rule fep nei hi omin an soi thina ma se chiang taka mu soi tur hi anom ngai me ulo voi khat chu dil kam nai dewa khian lo an neya dil chu fing ni la in an va po lo ani ome ma se hemi kum hian lo nei tu pai hian thil mak tak atong fo mai hemi kum hian bu seng hun laya ariak chu ar aria puya zanthum vel aria nu chuan zana ar chu enginemo aron la sa ani ringin azan le a chuan achanga zan ma sa aron la khun pa nga ya bok chuan ron la le in a aron ti boi tu chu mei chere nga chuan a han ena rule ani tlat mai chu rule chu ke jung pui tiat chau hi ani ome ma se asai em maya rule chu achuita achuya amei chu mu ngei tumin achui je la ri dil achui thlenga ri dila po chuan amei lam chu achui top chuang lova eng ang chi a thui nge ani achui thei talawani achui nu chuan a hlau le ta khop maya kap ngam lovin a in thiar filim ngot mayani anti a han ti chuan makhi anti em maya soi chun zomin sai te le salian dang te hian an thi don hian an sahal ti re tumin dil hi an pan thina dila hian an in chi alum fo thina chu sia in kol vai pakhat chuan dil hi sa kang tumin an laya tui pai chuan atur an lai zo trep ti chuan tui po chu an ham tan to a dila tang chuan rule fep nei hi aron chuaka thom rap thak tak nen chuan dil lai taka chuan aron ding phut mai ani ome alai tu te chuan an hlau em awangin an lai chun zom ngam talova an mani po lukol rotin an na ani tin an soi chun zom lea tlangwal then khat chu zolbu ka chuan an ron loi trak to a zathianga pa chuan dil then khat hi huai sar taka an soi lain ka dil hriat ve pakhat chu mal som na dil an ti ve thunga chu dil chu suang pui lon ram chuala ma khuan a oma tui vai chak loka om ania adil ming chu bual dil an tia ram sadam lo te le natna nei te hian an pan khom thina ni an ti an saliam chuiten bual dil an thlen man chuan sakap tu te po in hlo cham tura anin ngai thina ni ran sa chang nilavin ran vul te po in an ngai em maya ran pe ma te hian adil chir chu han ta tila adam zung mai thina ni an ti rung dil nen anin kung kai dan po soife tham chu a oma tlangwal leng an lo ho to tat mai zandanga kan chun zom don nia ti in an tho taya an ho taloma kap mo ya chu chap cha lai chuan a ol man lo hle maya an kum thar lo thena lama chuan thlam chak la turin zabia kanen chuan anin phurlut le ta mi faten ol len manga an du na lam hoya an kho sa thin a mu chuan a ot ve thin khop mai an rialu zan chuan buk te sa in thing an foma khuwa loma wangin an mut bu nei lo chuan har satna asiam lem lo atuk zinga chuan an buk atanga lawak lova sa dalte kamin sawa an vea ram hnuai pilril deuh ania wangin sawa po an per thanwal mai du zong in ang na chu an pahnih chawa anom poin tu dang an ngai vak lo ani chhun lama chuan maute satin tlai daya an chika
zan hi an ria hnu chuan an in pei thokhat to a thlam tukrop an sa hnu chuan an ti lok thei chu an zo to don ani zan thumna an ria hma ni chuan chawhma in an ti tur tu lang ang chu an ti thuaya chonhulama chuan ratlan chan tur zongin mualin semin an chuak le a zabiaka chuan ratlan chan tur a hmu thuaya a chan na tur po siam halin ma taka buklam apan le a an sa dal kam te chu alo en zung zunga ram ar pani alo oka chu chu poin alo ro a pakhat chu apumin akhaya pakhat jok chu zanria chawhme tan alo siama kap moya ero chu thimdon thleng po chuan alo la holo awangin angai tu deuh viau mai sa achang zui ngal ani te aring rum to ani kap moya chuak ta kha an buk chak lama chuan kalin chapru la chuan a chho zela ratlan chan tur a hmu mai lo awangin sanu chui tur om takin ti in awana mual chu kalsanin wa chaplat zong in akala ading lama chuan kalzelin sajuk boklai chu atitlana a uilu tuk chu ve chun zom to lovin a thutop maya chutia a thut lai chuan akiang loka chuan tuisauri a hria a hnung lam a han en chuan leichara tuiron phul chuak hi a hmuwa hetianga tuisau chuak hi anin man chuan an thla chuan thumna thlengin mal somna an donga pialtle pa po bu ching se kham khop an thar thin an ti chu hre chuakin a thei angarangin a kut chuan a hop thuaya voi nga lai a hop manin a hria tuipo chu a kang le tamaya ngai thatak chungin a thuha chola fim khur takin sati tlan le hlau tak chungin ratlan chan tur chu a zong le ta a tuibur muam da akal hnu chuan vau par chan tur hi a hmuwa sachan na siam na tan hun anei to lo awangin thingkung chan na tur rem chang amel thuaya mun rem chang a hmu hnu chuan buk lama a hoa buk a thlen ma deuh loka chuan vashit zan riak turin thingzar an bo chet loi chu hmuin a sairo kher chuan a han pera a pa jok per thak tum ania alu alo chet chon awangin anu jok ngonga chuan perfuin a hlom thanok maya chuti rualin a pa jok chu a thlok son ngala a pa in a bo na thingkung chu chinchia in a vashit per thak chu a chera a pa na lam chu a pan le a apa chu hoi zok chung hian thingkunga hian a lo fuwa thingphen chung zelin thom dim tak chungin apan hnai hret khuapo athim don ruai to ani vashit chu uluk taka tinin a per le a alu a per awangin a hlom thanoka a ipte a chuan akle in buklam a panta a buka thlen chuan a thian pa chuan ei alo rel pe vek to a vaibel paktal tal chungin buk bang hengin mei al alo thlir meka kap moya lo ho a hmu chuan zanria a pei tho thu alo trila kap moya po chuan vashit nu pa chu the thak pa in zanria ei khama a vashit thon chu puwa mai a rota zanria an kilta zanria an kil lai chuan kap moya chuan thian pa ratlan chan turi hmuem ti in azota zabiaka chuan kamu ani mai e thlang dewa khuan sunhlura tlan a tlo zeu ni om tak ka hmuwa a chan na po ka siam hala naktuk jing chu ka zuk chang chin te ang atia ka moya chuan keipo khilaya kan chuk thak na pia khan vaw par chan tur ka hmuwa ma se chan na tur thang te po ka do man lo thingza rem changa ka thumayang nai te a sa ka titlana sajuk ningheng he in ka ria ka ui tak takani thom kalo dim tok lawani atia zanria ankil zo chuan vashit chu puin akea an hlinga meipui chunga chuan pum khain an repta a ti tur te vak an nei lo awangin an silai te chu endik pa in an hrufaya savom phriak an chula jing tho ma an ngai awangin ma taka an muwa atuk var triana chuan sachana lampan chuan anin thena an ho pa
an thangkam te chu suit ngal turin anin thla a kap moya chu a charna tur hmun a han thlen chuan khuwa a eng to hle maya a thlen khal lo mai te po a hlau rum to ani muang changin thingkunga chuan a lona a thu fel deuh chau ti chuan sakhi chal thazet thi a ron chuaka a om danin a zirlo wangin a kap mai theilova vaupar tril chu a ron ei phei miela a hoi chuak le zok thin boka karema a om che chuan a han kap thor maya sakhi chu a zuang zoka apia mun failaya chuan laptopin a khur ngal chara ake aleng bat boka ka zui ngai to lo ti a hriat chuan a omna tang chuan a chuka a ngonga takhian a lo kap chuni in sakhi chu ake a phur soka a khoa hopa chuan an sadal kam te chu a sut zunga buk lam chu a panta a buk a thlen chuan a thian pa chu a lo la ho ve lo ti a hria a mei a lo rem diak to a mei chu a chom lung le zunga a sakhi ka chu khoilavin vashit nu a mania a per thak chu tuk thuan me tan siamin roburin cho a chhum zui ngala a thian pa chu nga pa in a silai chu a lo ti faya tuk thuan ei hun vela chuan a thian pa zabia ka po chuan sakhi chal mamzar mai hi aron po ho ve a ani chu chhozonga ron kal ani boka lum ati kher mai a sakhi ka chu ngat pa in min lo thlen khalani mo thang karon su thonga le katia warung pani chu kan oka ram arpa kan o ero kan chang talawani sa in alola ani mel aron ti soka ka moya chuan ka honna ala rei bik lo ka thu deuh chia kha iron chuak ve hala ni kan van nei khop mai eng tin nge ni ang kan pum hon mai donem ni ang atia zapia ka chuan pum hon mai la hei kan hlo ting phiana kan saka po a in tiat tok via win ka sia rem iti chuan ti hian kan ka ve hi hon mai la kan sawa te ero chu arem chan dan angin kan in sem mai donia kan pe to chuan tuk thuan bar photila a tha ang atia zabia ka rotang chuan kap moya po in tha ati in rem chang zokin a hria tuk thuan chu an bara chome thing nen chuan an ei seng lo kher mai tuk thuan an bar zo chuan cho thing le sa ei bang chu thataka funin buk chunga chuan an da an sawa o te chu a mul po nokin an roa an han in sem dona a changtlem jok ni in chu in an han in non le ri thina kap moya chuan keini panhi chau le nangni chung korwal in zatin in sem atul than lave hei sa kan hon dona kan ei a in thlau mai sawa kha a mingin pakhat ka hon ve anga adang kha chu hon ro ngai lo lama ngai lo mai ro ti a soi fe nuwa zabia ka po chuan lungthlu lo zatin apom ve ta an ho chu an rit hle mai ma se an ril ru a hlima ha po an shelo an phur lu tuk chu an pen sok mai ani an ni pani zat hi chu an in thlop tokin an in thurwal thei boxia u nau pian pui nei lo kap moya tan chuan a pian pui ang chi ani kong tum in to na kong thuam pui an thlen chuan an ha chola an ha bokani ang an ron chuana a chho boka tong mai peipo an om lo an in ena an nui le ringot zela vai belte zuin an thu thandaya hemi tum hian ka moya chuan than siama pa in an chunga thil ati dan le apa boral dana a thil hriat te chu a thian pa hi zep nei mi alovin a hrila zabia ka chuan a han hriat chuan a thin rim chu a vai bel do na se ke rop mai ani zabia ka chuan thian pa lungai reng su ka thok fei chung chuan ikianga ka ding do na lom an thil ti man chu kan la pe khopang atia chu tiang taka a thian pa in alo lai nat chu a hnuka ul treu maya ngoi rengin khuwa chu an pana kot chua chu thim hlima thengin lungdo a chuan an thu chola chu ti pa chuan hlado chamin
tlang an tlira naupang ponto turpo kot chhuah lamah chuan an liam dia ka sakhilu chu zonin an in ve a chuan an thlen ta a kap moya chuan aril ruwa om reng pathaduam mai putar ve to tak an venga om pukai ruma chu sakhi chek hop tura ko nge ya duwa an mani shruai shata chemvai le thalka zirtir thin tu thangkam na thlenga lo shruai thin tu zalo machu sabop aman tir boka zanria kil masa in zanria an kil lai chuan zalo machu an sakhi chu athei angin alo pu a pukai ruma tupa thangkunga chuan alo puya an chiat lai berpo a ensan lova an tha lo hau tlat tu valu paro kunga po sa chu a hle ve a no pang ho sa sang a le nu chuan a thian ta po sang khat tiatin a hle ve le boka sakhi sa hi atam lo wangin saser an han sem le nu chuan an chang tam lo kher mai zana chuan arin ange in pasal tharo kunga chuan zubel kengin asadu chu aron lom le a atuk zinga chuan putar kairu machu sakhi chek hop turin choya akova pukai ru machu alom kher mai sakhi chek izara kanhan hop le ta chu ani a kadam songin kashia in har sat zu lain duang poin kapui theilo chewa isaka chim hi ka be sei phalo reng ani ril ru athae mai khuanun avengin ahual him nge yang che ichunga ril ru chia pu te chu an bet rok zelang atia kap moya po lo hal nu chuan mangkho tur anei vak lo wangin manga kho zo thuaya anu chu thlai chi thlakin abuai hle maya ani ero chu thlam sa in abuai em thunga thlam po lian vak lovin asa a achunga thil thek mangin tapko matan po phuro chang tha chu amang thunga atham chu ate fel ren ron hle mai pani chu thol takin aria theidona anu hian na tho pui mu mal meu man don lo wangin a en kol tur ania hop kop thar tur chuan atan deuh chu angai don ani hun akal zela lo po achor tanta a thai chi chu an thak deuh renga kangwar ni sa hnuaya ha taka an tho nuwa thama tuai chum thur sak mai han me a atui thur han hop te chuan sok afa kher mai ma se duang zana tam lak tur alo omlo mai po a silai chu fe pui ve zi ma se silai mang manin a omlo hi ani bera tuna chuan lo lam chu ti thei om ang chu a in pe thokhat to boka lo kan pa in wawa sajong in alut ve zeu ta sather lo mai po chome van lai ania wangin ka tu rem chang a mu chuan ka zel mai po apoi ti ran lova ni khat chu wawa azukal chu chang era sajoi nan tlan ti ashia sazo hian zana an tlan deuh bera fe ho tur te chu zana aria tur thu shilin anu chu lo shil chong mai turin acha zanri atan chu chhun ei bang tlem le tuai tit le tumbu chu mein ain nang fak vel mai maya zan thaeng hnuaya chuan ama chawin thlama chuan atei rak raka aril ruwa chuan jingpui a om renga zan in leng mumal takin anei to angem ama chang lo lekin a hlim viau po ani theya khokhat nula mel tha ani dona in leng anei to ani chuan in leng anga thei via wangle a mu si lo le a hriat si lo te chu a thik deuh tlat maya ani mei thai ina hian a loi du meu donem ni a thil ti tur thei ngil thakin a lo in ngai tu chuni in a han har chua meu chuan a lo tlai man trep to ani man mo taka in siamin a sa chana lam chu apana a thlen nu rei vak lawa chuan pathum hi an ron in zui thema pakhat chu a han ka pop maya adang pani te chu rak chul chungin an tlan chia asaka chu thlama hopuin ada khowar lama chuan adang pani te kha an ron kalle arina wangin meilum ai pa in tabbang heng chuan amuthua
a han har chuan zan lai lo pel to ani ti thleng om dan atang chuan a hre theia a in siam le sok soka a sa chan na lam chu a pan le ta a ngak rei kher mai khowar don lam hnaya chuan a sa chan te pahnih chu an ron in zui le ta pakhat chu a han kap thale a tham lam pan chuan a ho chhota a thlama chuan khuwa a ngak wara khowar nu chuan a saka ril chu phorin a ro faya sa chu chanlem lovin khuwa a panta a tuk thuan ei hun vela chuan khuwa chu thlengin a sahon chu a chana a rep ngal veka ti chuan tuk thuan chu a bar ve ta a chobar lai chuan zaloma chu lokalin zanhni khatvel chau sapela ramria atum thu aron shila bu tu alo hun lo dewa wangin an olai tak alo ni bok nen ka moya chuan kal a hre lo thu alo shila kal ve chu ka du khop mai ma se zen ka nga vak to lova voi ni khat ka bak ka nei to lo alo tia zaloma chuan ma ni loka kan denga ka kep theyang che in siam ro hun ol hi inei mu mal bok si lova itan po wa chu hun rem chang tak aniang walupa ro kungan min ho theidon boka anuam phian in karing atia kap moya chuan chutia min som ve te ni chuan ka kal lo phalnang karon in siam ve ange hei choka barmek ani sia karon tlai deuh mai theiania atia zaloma chuan apoilo kan lo nga kang che ron man mo du su ti in na changa tuk thuan a bar zo chuan man mo taka in siamin a ken tur tulang ang chu a khom zung zunga anu chu in chung lama thil sekre khan khoi pui chu adu viau na a tun anga hun rem chang hi anei lok lo thei ti sia in chuwa ngei chu adua asilai chu ram chu pui ve shim shim a chak boxi aron som tu te la chu amingai nat zong te hlir an ni bok nen akal tange nge a kot chua chuan a thian te chu an lo kim vek to a mel an mu chu an hlim tlang kher mai walu paro kunga chuan zalom nang hring han hnol ro le atia zalom chuan kholam hoi chuan asilai chu akapa ramlam pan chuan an kal le ta a bung riat na atop ta